kumsang ni som ni March ni thumjing lamdar khatvela khan Mimii chuak chu a ho a tichuan anina lu chia chu thutpo thutfel ma chuan chiang deuh mai hian Mizoram COVID-19 alo thleng don ani tin pathian no hreta ni Mimii chuan pathian no hi anin biak than em awanga a hriat chian thu a soi nge nge a in nupui in pasal te o in hrichiang ang hian ke chu pathian hi ka pasal ani a o hi ka hrichiang ani tin a soi ni tichuan khati pathian no hriata ka chuan azan la laina wa te chu akai tho talhoma he pathian no ka hria ti in thil thlen dan kim chang chu awa te ho chu a hril tamol mola awa te chu tleirol na naupang te takte te an ni hloma wangin an thlabara an hlau thong man deuani ma se Mimii chuan pathian nei tu tan hlau tur awm lo tu te hrilin awa te chu a thlamwana tichuan tongtaina te anei puita ni atuk me ni li ni lai ni alo her chuaka Mimii chuan pathian in sign hrang pek te chu aziak chuk ta den dena chung sign chin chiana te chu pasari ni na ma chu na soi nge nge ni tichuan pathian ne na confirmation nem nge na dil ta a adil na chu khaminit lai lamdar nga le chan ve kha na dong ta a tichuan athova WhatsApp group 20 prophets zolni somni te group a chuan athil don chu a post ta nge nge ni coronavirus po Mizoram alo lu dona indu chuan in leilok ro ti ten na post ani ama soidanin chumi zandar sari vela chuan a khumbula thina tongtai ta a khatia tongtai lai chuan a trap chuak ta vak maya mithi chang mai hina trap ta tuara ruang an kila mithi an chang mai hirani a cha vak ni chuta a cha na soi chu hi ni oi avara plak don ve ti te mai hi oi abara tha don ve la ba de mo ting ka chapani ma se kha bin wa tam le na tu ra kha mo chu as den tin ta king ya so ra ma kha ni kha shi pu kha a chu ara tha don na tu ka ama soidan chuan amalama pon chung ko pakhat chunga chian na thleng tur chu alo cha lok vak to maya anu chu chung ko chunga chuan chian na chu arun thleng zui ta reng bokani danglam taka ka cha awang khan chian na thleng tur ani ti ka hrenghal mai ani tin Mimii chuan a soi ani tichuan kumsang ni som ni March ni riat chol ni alo ni a khamizana chuan mipui hriata thuton chu apuang zar ta ni WhatsApp group a omna zong ale Facebook a chuan ti hena posa heti hian mipui hriata zarina ka puang zar don ta kan pathian chung nung bera chu fakinom ro se ti in hetiang thu adon ta ka chuan Mimii chuan hrethiam mai lovin pathian hna Christian ram kan ni sia enga ting he thiliron thlentir don ti na zota he coronavirus hi Mizoram alo thlen ngai thu te alo thlen lo na tong chai nom zia nei lo tur thu te alo thlen hi kan ma mo thu te chu pathian hne na changin adong ta ni kan zawai lan pa min ngai dam ro kan suala ni min ngai dam ro ti ngoi mai thin lung thera jak ngoi moya in chira sima ane kan tir the tu chuan mo kan thin lung deng tot he ngai do ani chu bang cho ni deng tot ko tak kan san che ti khoba India na number 1 ni khoba min runa HIV positive number 1 ni khoba min ru po kan hat the lo chuan he shi hi mo alo thina nga ye ni ti kha kan zuama thi kha kan khwama kan lau lo be ti na le bin la om ara ni kha ti deu me ni mi thi vui tu kha na nga tu ka na ki na cha mi thi vui tu mo mi thi na cha kan kal li nam don lo